Thelma by MJ Darngon Lekha thiam thei taktia soitur kanilova Paul sari kumni kabe nona Paul riata kathunon le bok Sikul rual pui thian te dang zongin hayaran kal sup to lain Paul kuwa a kalathu ve sham chawani Karilru achaklo ema tin exam don naya piang hian kadam lo vak zela lekha zir thengai heklo exam lo top aya tia exam mai thin kani rizela han chua po hian pass in rin na kanei ngai lova karin na chu thudika achangzia bo sarkar kumchiar dana mi puitling kani to a high school kala thutku reng chu thil in me lo top pani chu chuan zirlai ngai saklo na min nei tir na sa hle bok ka zirlai puite zinga kalian falin kasang fal hle a Paul kolal pa ti in zirtir tu te pon min fiam hial thin ani Paul kuwa chau kani tilo chuan kumle pumrua in alo zir ve to bok nen ngai zong nei na chang ka hredai to a sikul kallo ni a chuan tlangwal pa ngai tak kani to ti ila adik berang School chol sandai hi kadu lo bik po ni lo kapa hian Paul som tal pas turin min du tlat mai sia kei chom hlom mai ta chuan kapa thu chu kanial ngam ngang lovani phur vak lo le tui em lo chuan ka kalve shama Paul som kapas ma le ka zalen ma don tina ni mai kum top exam ani meu chuan tlemin zirlaya rilru ka peve dewa ka beingor ve viau thata ka pas chu ka in be seilem lo fel po ka in ring chuang lo ka chanda na tanga ka in chut vel po in ka fel theilo shim chumi kumata na le khazir angai to lo tu ringot po chuan hlimna na satak min pe ani kan sikul get ka chua san rual chuan in thlang na tur thuam no ka ken chuan ka in thlang ngal soka tuna chuan Paul ko zirlai kani ti tu man an hreto ha lovang tiril runau nau chung chuan kanui suka in thak na ka ken lo chuan ka uniform atangin Paul engzat zirlai nge kani ti an hre thei do na chu ka du lo berani a in thak na ka keng nge thin ril ru thoveng le hlim ru tak chung chuan mani in lampanin ka pen thawa ka phei che po azang thawa wa khop mai enga nge ka thoven lo te lulang ni exam kan zo to mi walom le hlimna thuruk pani kaneya pakhat chu exam kan zo awanga le khazir ngai to lo tur chuani a pakhat zok chu kapu kanu pa te khua a exam chol manga kazin thei tur chuani kapu te khua hi aizol marlama om ni in thingtlanga rau chuan kholian le changkang Paul takan ni ahmalam daya tangin kapa kadil lok diam to a kapa po in min phal sak thlap to ani chu wanga exam zo ngak lel em khakani a ka nga hlel em le tlumte a thlir taka ka thlir hun chu alo thlengta ka chung ril hlimzia min hriat pui lo tu kalkonga kamito te chuan mi a anga po min lo ngai se poiti na ka nei lo ang bokin dem na po ka nei lo khiang ra tla an soyang main lom lovin kanui khivur vur miawani kan in ka thlen chuan kanu chau chu alo oma kanu chuan adan ngai te in ka chan that le that lo min lo zo thuaya azo na chang tamai lo chuan karil tram thu ka han soi ngal zata ka bek chu do ka na da nokin thu thlenga ka thu zal ngal ara zo na zong ka chan thiam vek thu le ka zo har ber thu ka han soi zui ta ni mizo subject te zong mani pian pui trong ani pia lama ka thiam ve zong tak mai khani a ka zo har ber takani kanu thing pui siam ka in pa chuan kapu te kholama ka jin tur vel chu ka soi pa niapa atuk lama chu ngal rum mai chu ka du dan ani kanu chuan atuk lama chu ngal ka du ani chuan
kapa dil masaturin min ti a kapu te khua nuam ka ti zia thu mo chu soi zuin thingpui ka in zo chuan ruma lutin ka in thla ka zan lam kameng rei ve deuh bawk nen khuma chuan ka tluzal mai maya reilowa mut chuakin min ron zem chiaya kamu hil zui ta ani kanu in min ron kai thaw chuan ka hai deuh bura khua po alo tlai lam rui to mai mit nuai chat chung hian ka tho chuaka kanu chuan zanria alo pe fel diam to a kanaw le kapa chuan do kan an lo kil trai to a ka chang chian en hian kan kum a in thlau ve hle maya kum som zet kan in kara a omani mi panaw pang tak tak lani in a thuak a that ba ka le kha po a thiam thei ema kei a u zo khi min bum reng mayani zanri ei lai chuan ka thil tum dan vel chu kapa ka han hril hreve a kapa la chuan inu thu ni mai min ti liam san mai si a atuk lama chuan ka chuak thei don ti na ni ber chu zanri ei khama choi do kan vel ka ti fel zo chuan ruma lutin thuam novel ka siam fela kanu thleng sil zo chuan min ron siam pui boka Christmas ma zong cham tum kani bok nen thuam no po ka keng am khop mai airbag lian ang reng tak khat tran chuan ka in noa ka khol bom mi poisa chu azat ve vel ka tham chuaka kapa in min pai bok chuan ka in dai tok veng vong khopang rui hlo ka khoi ngai lova meizial la ka zu hek lo kuwa ero amoi na ya ka eve zau chawani a poisa man na turte evak ka helo ken tur trul ni a ka hriat zong ka in siam kim vek nu chuan kholai po leng chuak lovin kamuzui thana kanu chuan phone mangin kapu te chu chanchin a hril hria a an kho sumo a cricket po min lo kat sak mai turin ati nge ril ru hel holle hlimru tak chung chuan kamu hil zui thuaya exam lai po azing tho ma thei lo kha chumi jing kara zet zong ka tho ma kher mai dar nga arik te chuan in chung dunga ka vei vut to ni zingkara chuan kapu chuan kanu chu aron phone a an khosumo stan omna tele cricket an kat na motor mingte an chua hun tur te chiang takin aron hril thlapa tuk chuan ei lai chuan kapa chuan khual khua om dan moi chi hrang min hril na samai tin kapu le pute a za thiam turte an thu ngai chang thiam turte in min hril na samai kanu po chuan kholai leng tam lutuk lo tur le kapu te chung kwa chu pui an ngai na apianga pui bom zung turin min lo hril ve boka ti in kalu kabu zau mai kapu te khosumo stan chu dait penga dai ani awangin kapan phei maya ngai don ani tuk chuan ei khama chuan ka in bual fai le te a kan veng hi zema bok ni in veng mong lama om kan ni bok nen ka in siam pe hnu chuan kanu le kanaw te nen chuan in bye lo lavin kan in chu ka chua santa ani kapa poisa min pai ba ka poisa khol sa kengtel kani boka poisa po kapai ve tran mai in chak kong puya tang chuan taxi mangin dait peng chu kapan pheya dait peng ka thlen hnu chuan kapu te khosumo chu ka han zong kual raka ka muzui thuai mai motor chunga lo thu pathau lam deuh chu driver ani ringin ka han pe thora kapu ming te chu soin cricket an lak lo te ka zota ani po chu na le khabu te chu keu nuapin kapu te chuan cricket an lak ngei thu le seat hnung ber chu ka thut na tur ani thu min hril zui ta a sumo driver chuan ka bag chu motor chunga min da sak daya bag te dang ka tel boka chuta chuan poisa beka ka phone te ka da ani kapute a fa te ho hon tur ti in nep noi chi sang chu lein polythene pakhata chuan ka khai bor traya kapi le pu te po engma ka le sakran lo nep noi chi sang ka le zo hnu chuan sumo a bok chuan kir le thuin
kasi ta chuan kan chua hun ngakin ka thu ta wang mai reilowa midang po ron lut ve truckin dar som pani arik me chuan kan khat thap to a driver chuan motor tinung hlatin aizol chumuang changin kan chua san tariai riaya dait penga tanga kan veng zema bok kon vel thleng chu traffic jam na salut tu ka wang chuan kan tol hretani ber mai zema bok kan pel hnu lama ero chuan kan tlan chak theita ka phone phor chuakin earphone ka vua zai ngai thla in kamit ka ching wanga ka chuan puite chu ka kalna tur khua ami te an ni ti hre tho mai la han bel chian emo han biak lum lam vel ka tum hran lo a chan po patling hlir an ni a an chik lo ve hlom matin ni ngai zong ka nei lo lai ta ka lo ni vei chap bok nen kapute khua a chuan chas tharazon karil ru nge kapute khua hi ka voi khat kalna tur chawani lofa voi thum vel zet chu ka zin to ni ma se ka kal hun ber tum kha chuan kum som le pathum vel chau kalani a khami ba kha chu ka kal le tare reng lova kum nga hnuwa ka kal le don chau tina ni chu tuma ti pui nei lova hlangai thla kani boka reilova mut chuakin minron zem chia mut thu karwal zui ngal zin kong nuam kati chan berpo hei hi ani motora mut thu khi nuam kati hle kong laka handin khomuan kan nei lowan nge yang ka than har chuan kapu te khua po kan thleng trep to alo ni chuta chin chumu hil to bik lovin kabulami te chu ka han belum lam vela kapu ming te soin atupa kani thu te exam chol mang tura zin kho thong kani thu te chu ka soiluama an khonula ni thin rin moi fapa kani ti an hriat meu chuan nin om khopin min beta zoka ka in chhir lek hial mai khodai po kan thleng ani tareng mai amun ma engkim chu kala hrechiang em vekani khochung kan lu to don bok nen driver chuan motor po akhal muang ta dewa khoton tirbera chuan falde ulak hian asam type in lathar tak lian angreng tak hi aloding lu maya kong ana sak ani nge chuin kota chuan thu thleng ngen chan nei mau manga siam hi a oma chu thu thlenga chuan mei che pakhat keima ang rual vel tho tur sam sei nal mai le ngovang mai hi lo thua a mel po thakher mai a mel mai a fu ke engkim mai chu mit khap kar lova kabel chiang man vekani kan mit le mit chu in tongin minron nui sena anui mel moi zia mai chu ke po chuan ka han nui let ve se ya kan tlan pel zui ta ani kale hoi shama abana laron vai tak ang deu dewa ke po chuan ka han vai let ve ngota ka thin lung chu ahlim veng mai kabula thupa chuan atu chunge bani han vai khum lo le mintia keila chuan nula mel thadeu khamole aman bana ron vai masa ka vai let ve top ka han tia chupa bok chuan chu tiang om kalo mu ve reng hleinem imitavar hle ni chu minti maya ka chang zui to lem lo chu tlei ti rimol chu ka ngai tu azuya tu emoti dan taka ka voi khat mu na ka mangai ngal a mel a pian avun rong engkim mai kha ka du thu sam ani ngal top motor tlan laya tanga mu ni mai ila kamel kim man vekani kan chuan na sumo handing deuh dat ta chuan ka har chuak zoka kapute in kota kan loading reng to chuni in asak ming hriat lo la nu chu kalo ngai tu zui na sa hle ani kapute afa te ho chu in kota chuan unloading trai hloma chuan man te ka pek fel nu chuan kapu nen chuan kan in chi bai lopa in chunga in zui lu kan rual ta hloma kapi in min han mu chi mai chu a tre chel chu la ke hi abikin kapi nau te hi kanishim shima
atu te zinga po min duat ber ti hi ka chiang ve em min pom chul min kuwa bet thul kan rile lu mai ani kapute ale kapite I ero lo lama an fe ni nge yang an mel mu tura om lo kapute a fanu upa ber lupui le kapi chuan ei rong an lo bola ei tur ka hon te chu kapute a fa te ho chu ka han sem dan dana kapute a tenu pa hi an chi a thang renga fanau ro chan konga po mal som na andong na sa a chang jing deuh devin pasari lai an nei to a an upa ber lupui hi ke a in kum khat chavin anau panga thingtlanga omti taka nulapa ngai tak ang mai ani to tlai thim don ruaya chuan kapute atenu pa po an ron thleng ta hlol mai in chibai lopin chanchin engemo minzot nuala an hadam deuh nu chuan zanria po kan kil zui nga la kapute veng hi veng laili takani a hriat lo lanu ka hmu na le kapute in inkar hi kilometer chan ve vel lai ani ome kongdunga inzar phar deuh an ni awang hian khodunga sei em ani thian bulfuk tu ma ka nei lova chu chuan har san na ero min siam lem lo omna hmuna pianga tleive thei tak hi kani a khual khua a po ngai tu om lo pol tak kani nge yang mani in fakna ni lo se ka kama zanga mi han biak lum lam mai hi ka hre em lo he kami zia wang hian thian siam po ka ol sam reng ani zanri ai khama chuan len na tur em po hello chuan ka han te chuak ve thora ril ru chuan on lamero anei sa ran mai kamit thla a anui mel moi tak chu acham tlata aming tak ngial po ka rasi lova len po thor mai la chu ka zak ve de boxi lupui chuan aming te po a rian ngai ka ringa kalo zot lo chu ka in sir no viu mai chumi zan chuan kholai dunga tei hoi mai in ma taka ka ho thuaya ka muzui tata yani zingkara chuan ma taka thovin uak tur chuan ka in siama tui botol pakhat chu keng tratin katlan chuak ta a rilru amin kaptu a om chuan zing tho ma po alo har sate chiam lo hriat lo lanu te in lampan chuan katlan chuak ta ani alamma ang renga kholai dung po alare thaviu mai mi veivak phe chu mu tur anom lo shim malam pan chuan katlan zela reilowa hriat lo lanu te in po chu ka thleng don tareng mai an in hi a fal deuh hlek ka ti to kha veng mor bera oman ni a an then om hnai ber ne na an inkara hian in pani sak theina tur vel mun ruak a omani chuin kota mei che pakhat lo vei ton chen ka hmu chuan muang chang jok hian ka pan pheya kan inkara patling hlam som vel bak a om tol wang tia chuan ka thoma hrian ngei turani ka om nalam chu aron hoi pheya asak ming ka hriat lo ka voi khat mu na atanga ka vei tak em ngei kha alo ni min hmu rual chuan anui sena awa han du om chung chuang tak ke po chuan lo nui let ve sakin muang chang chuan ka pan phei cheta kanom dan chu vai fim te po a ang lek hial mai korfual var a khu thleng vel tur hi a ha a korfual hakin a khu chin bak atak sa chu avar sara a zen mam zai mai ani in matonin kanding taran mai min mel kala a mela tho phang mel mu tur a om lo du to ka in chei zo hlim ang mai ani chutiang em a mei che mel tha chu kapu te khua hian an om theyang ti karing phak lo shim tin he khua ka kal hun ber kha chuan he in mai ni lo apia lama om in som chuang ma tur hi chu an la salo shima he khua po hian ma an son ve hle ti lan tir na thata kani ome ama a mun ruak mai ni thina khan ina intlar phei diat to a khodung po ati sei zual sot mai biak ngai chu ka du si biak mai dan tur ro ka hai cham ru fu mai
o han thian kharin iwa tho ma ve hei hi in inem ni ka han ti chuak rama kamit ta kamin en chung chuan min mu thei tiro aron ti chuak lol mai keila chu na fiam thu a nga in ka mu thei che a ka biak reng che hi tun mai ni lo nimin po khan ka mu che lom nui deuh sang chung chuan ka han tia mel chu ka en renga a tho deuh huai hian ka ria ka van lom tak em ti in a phun zui sep boka ke chuan i ming min hril thei angem in mol biak ngot aya ka han ti le thora zoi sep hian thelma lal ming hlui chu ka ming ani chuan hei hi kan in ani a ka tho ma po ni lo ka tlai var zo ka ni ti in ka zo nam ha sa nen chuan min chang kom nga la a ming ka han ria chu ka hlim zual nge mai ka mela polang chuak hial ma na a chan po kan minga in an chi awanga ni Elvis lal ming hlua kani a valpui ti in min ko mai thin kan minga in ang chia ni chu ka han ti a thelma I chuan nang nen hian in zom na mak tak kan nei ani nge yang kan minga lo in ang le zel te chu amak kher mai alo ti ve boka ama bok chuan valpui ti in ka ko ve ma yang che o aron ti le a kalu bu ngat mai ka chi patanga keler thleng uluk ta kamin melkim dap nu chuan valpui he khomi le sa hi inilo tero aron ti le a o chu a zo in a tham deuh chala ke po chuan zema bo ka om kan ni thu te exam chol manga lo zin kan ni thu te so in kapu le kapi ming po chu ka han rila ama zok chuan thian kan ni theyangem ti in a banaron phar chuaka lutuk ti alo buk zau pa chuan akut chu ka han huma ka phuzo mai hit thata ka ni vur tang khoi ka ni ringot ma se ngai that lo na eng ma ka nei lo athuam nohak apan ang renga zingkara chuan boruak avot ve tran to bok nen boruak votin a metani ka ring mai nieron chuak don nai to ti a chuan kalusan photang che kanin mule don nia ti in chung lampan chuan akala in chunga lut tur chu zana lo lengila apoyangem ka hanti rama ngai zong ka nei ve nual to a moi tok chun ka zei ve hlarani ron le hoi zavin alua bu ngawa in chunga chuan min lu santa a in chunga alu nu chuan keipo malampan zel talo chuan ka ho zui ta daya lom lovin kanui vura thelma tin ka phun sepa muang chang chuan ka kal nak boka ka thian char thari chuan pol ko zir lai chau kani ti chu hria se min kom du kherangem ti vel chu ka ngai tua kanui ru mai ka sangin kalian tha a ka mel ni se mi van tlang ve to tak kani a kalandan maya le ka khosak vel dana chuan kumsom thum bor vel tlangwal pa ngai tak ang mai kani to ma se kumsom le pariat kapum savani a high school nau pang mai kalani reng si he khua hi chuan tu man kapol zat le ka kum zat an hre chuang lo boka tlangwal pa ngai ang taka om chu katum berani chumini chuan eng em ma ti lovin ni ka chiar liama thelma ite inalen chu ka nga hlel berani zanria kan ei kham rual chuan ka thuam no thaber ha in ka chuak ngal vuta ka pi le pu te bula chuan thian thar ka char thu le an ina ka len tur thu ka soi thlapa ka pi chuan ho har lu tuk lo tur chuan min ti a ho har lovang ti le chua ka ruala veng mor lampan chuan ka kal zui hlok mai ka pi te in ne na an inkar a hlang renga ma se chu tiang vel mai chuan min dang zo chuang lo engwanga ve ngal bur nge kani po ka hrenek love mel thatna le du om na pialama ama khan mi hne theina ria wa nei ani mana kapur ma wang ni mo ka kal rei lo kher mai zan lama chuan an in om na lai vel chu are tharai rai khop mai sangarin min labo dayang ti po a hlo om hial zok mai in chung chu alo eng ve riai
phuru taksi hu phur deuh taksi chuan kongka chu ka han ki kara chhon tu ka nei mai lo avoi ni na atan ka han kik non le a chuta in chunga tang chuan ono le tham deuh chhel hian lo lu dro ti in min lo chhona kongka hon le in chunga lu ka rual zui ta a tap chak lama chuan thelma i ngei mai chu alo thu a tap me chu tle malo al hlepa chu alo ai ani min mu rual chuan min nui se ya abula thut mun rem tur chuan min hui zau boka abula thut mun karem nu chuan anu le pa ka achung te omna ka han zot masate te a anu le pa le anau te chu mun danga anjin bo thu min rilta a phok deuh tak hian chu nangma ini omti namo in omna fal ang reng si i hlau lo em ni ka han ti a nui var chung hian keima chawin ka om mani ina hlau tu ra om em ni ati sam et mai si ka ngai tua deuh che mole ka han ti thlave roka ka za theilo si zia chu taka thenom te ina kariak mai thina zan tir lama te hi chuan engma hlau tu ra om hleinem aron ti pa ngai ve mai boka ti tia pop chho tran boka zona chi rang ka zo chho zela an chung ko chan chin te unau eng zat nge an ni ti tele an ei zon na ba ka le kha ala jirem ti thleng chuan ka zo chho zela ka zona ang chu tha takin min chang zela zona ero anei ve hau lo engma min zot ve lo nangin kan chung ko chan chin le ka pa na thote kan unau zat te thleng chuan ka hril ve a college kallai angin ka in soi mi athung achan po college kallai ani thu min rilwang ani keima jok chu ka tong chara zona ka zo in min chang zau ti bak chu atong ve manglo chuti rual ro chuan anui mel moi tak min mu ti reng thung mi zak zum ve takani ang ti chu karing thiam maya min be bor lo ma se abula ka om thei ringot po chu ka hlimin kalom tok em ani zan rei zela ka thu soi du zong po adang ta deuh in ngai zon na lam chung chang ka soi chho trana ngai zong anei le nei lo ka zo thut mai aham hai ve ni miang ka zo na chang ta mai lo chuan min mel deuh ha a chuta zoi deuh tak hian nei lo aron ti chuak sapa aria va moi te lul em he nu hi ka chua don lo reng he khua ka cham chu ngai hian ka bial nu ani ngai tur ani ngai zong ka nei le nei lo chu min zot let ve khawa chumi zana tan a zo na min zo voi khat na ani rang fa ran hian ka nei lo thu ka soi zui zat ama ang chu hun rei takata ka zon to thu ka han soi le zat boka ka malak dan chu to ka ti in zei ka va in ti te lun em ani po alai ni miang akun deuh sala amaya hup zui wang bok ven thon tur om heklo ka ngam pa deuh bok nen ama chuan ka du thu sam eng kima om thu soi zui le in min du le du lo kan zo throi mai ani kha mei chebem ti vel hi chu ka eng lo then ve na lam pang ani boka phut zup ka nei ngai lo ka ngam em ringot mai ani thumoi le ril tak manga han lem kual vel po ka tingai san lo frang takin ka soi mia mai thin ani ka zo na chuan ati ril hai deuh ni mo aron hoi chua ka min en wanga kalo in ngai tu ang nak tuk zana ka ril don chania ti in min ron chang tamai me chetam tak chuan kan la in hre chiang si lova emo in hriat chian phota tha ti te in min chang thin ani a keima ang thowa frang ve tok tak ani ang ti karing ve top tin min chan da na wang chuan be se na sang tak ka nei bok min du ve thawani rin na ka nei thiam maya chu ti ni su sela chu kalo in ngai tu ang ati kher lovang zandar som pel vela chuan ka ho san thei rama ka ho don chuan atuk le zan lama leng le ngei tur chuan min soma ka pom chiang kher mai eng thil ma in min dan zo po karing kher lo an kot kai thleng chuan min ron thla akut von sakin ka han mer wanga amak tak
meilum bula thu in me ai renge moti po chuan akut chu a hit em ringot mai ani akut tangero asin sei sanga anovin anem thep bok a hit awang chuan reipo ka vuan lo vurtlang hum ang vela ka in chan ber ka kut te chu anavung vung thei hial mai ngai tha takin kamu hil ma kher mai jinglama po ma taka thole in uak tur po chuan ka chuak le a ka uak chak em wang po ni lo thelma chu mu ka chak wanga ni ber ma se an in kot ka thlen chuan kongka alo in kal bara in chunglama po eng mu tur a om lo then om te ina ariak ala holo ani ka ring maya an in pialama chuan tlan phei hretin ding chungin ka in soi zoi vela minute som bor vel chu ka in soi zoi to me kalet le lama po chuan thel mai te in chu alo la in kal bara ding khomuang to lo chuan ka tlan pel zui ta ani chumini chuan kapu te lo lama kapu te ate nu pa na ka tho puya na thok ngai lo ti taka ka zeite chiam lo ka tha a thave shima ka thok ve thei tho mai ka tel ve wang ni mo ma taka kan ho a in kan thlen rual in ka in bual fai nga la zan ni thuai se ka ti hle mai lau thon na ero ka nei ve deuh tho a mani mai atanga in hre chau kan ni a min lo nar po ni se a om ve viu tho mai be se na po ka nei thova ka be se na le ka lau thon na chu a in za tok via wang ka pute a fanu lupui chuan ka mela phur na le hel hol na lo lang chuak chu a mu ve ni nge turani mama nang pui ro hi itlang nel ma ka ti ni min pi ai lo thleng chawa ni zana len na turi nei nga la nia iron ho har ro pui si atu tak chu vari mang chemo min ti ta rewa keila pek chuan mel hriat ka nei salom nakina ahming kala hril don chenia ni zan kha chu avoi khan na te ani sia kaleng am de hle kani kha ti hian min vei zui veng du ania nui pu chung chuan ka ti a lupui la chuan ka vahan oi lo ber zak thei lo an lo tir ngo tang che mi khuali ni le ngal sia aruk tak chuan an lo ngei viau tong che nui har chung chuan atia engdanga chang talo chuan karil tram so asia mang naktuk zana lo leng le nge ro ati nia ka man mo ka han tile zawa a oi lo hle ani nge yang aner na sakher mai so ero asiam zui ve mai boka pute na nge thla amuangin choi atui du nge mai so ka helu tuk chu in thla hun om lamani zok kan ina lem cho kai thei der mai si lo thelma in min lo nar po ni se cho kai nem thei ringot po chu hlong na sa takani to shim zanre kham rual chuan ka chuak zui thuaya kapute in bula e chop dora chuan ku vale nep noi chi sang kaleya in tur lampo kaleitel nge thelma te in lam chu ka pan ding ngal nala tu vak ma mel hriat ka nei lova min hretu an om em lo bok nen tri deuh taka om katum reng lo ka kongkal te chu ka hoi deuh vala mi poi soi zong kho sakero katum chuang lo kanu te u nau hi pani chawan ni a kapute a hian keima ang rual vel fapa nei se katikher mai lupui la me chia ti taka han thurual puya zan han chua pui chi ni hek lo le thurual pui tur thian nei chu ka chak tho mai biak khomuan tur nei lo ta fam chu thelma te in po ka thleng don hnai ta anin thlen ma chia in lo om kota chuan me an lo chema patling pathum vel hian an mei chem chu an lo thut bial laya mel hriat ka nei ran lo bok nen kalpel mai katuma ma se an zinga pakhat chuan wala loading te khoilam pan tum ngei ni nang hi pumuan ku nga fanu rin moi fapa khai niam kha ti in min lo aw lo lava pan na ya ka han en chian chuan min lo betu chu sumo aka chuan pui zinga mi alo ni reng mai ke po chuan pumuan ku nga tupa kani thu te
kanu po rin mo inge ani thu te chu soin in to bera son len katum dewa ka hantia ka thu soya wang chuan an in mel kwal ral hloma chu pa bok chuan wala enge in to bera chuan ti itum ti in min zot le khawa ke chuan thian ka nei lom ka ti san maya makti mel tak hian min en he hol hloma patling lo om ve pakhat chuan wala tu ma so ina son cheng an om hleinem kongka in kalbar te so i mulovem ni in ruak lua tu om lo ani so a hantia ka mel riat pa po chuan nang pui hi ram huai nu lai lo vakom thin te hian ni lo mo ti na nui sun suna zing lama kha chuan thelma te in kong khar kha a in kal nge ti kamit nge in ka hmua ma se an thil soi vel dana chuan min fiam mai mai ani karinga lau thon na chang po ka helo fiam thu a riak nga in la si thian ka nei lom kalati tak deuh dewa patling pakhat chuan tu ma solaman om to lo hei kan zinga hian lo tel ve mai ro hei in tur poi du chuan a omania alo ti veilar lara chutianga min betlang nel viau chu kalom angreng viawa lom thu hril pa in zu ka in ngai lo thu te ka soiluama ka kalsan zuita a ka kalsan nu po chuan min laron aw zui lang langa ka kaltum na chu in ruak ani thu min hril zui lang boka fiam thu tur veka ka ngai to awang chuan ka chang le to lo thelmai te in kot ka thlen rual chuan an thu soi te chu dot mai ani zia ka mu zui ngal zat bok kongka chu pon lama a in kal lova in chung po alo engkal mai zoi te chuan kongka chu ka han kik data thelma nge mai chuan min lo chon le ta var mai in chung kalu chuan tap chak lama bok chuan thut mun alo rema kordum fual aha ama ango bok nen a in me kher mai abula chuan thut mun rem ve thuain zanria a e to le to lo te ka zon nga la a e to thu in min chang thuaya ka thil ken te chu chuata da in an then om te in kota patling ho nen kan in biak dan vel te le kan thu soi vel te chu ka han hrila param te hi chu fiam thuan duania an ni ina khana lom karia thin ti thai chen tu mani chu alo ti sam e ta ke point chu karin dan sa re ngani zan masa ang bokin ti bul tran tua ka tanga chun lama athil ti tele anu le pa lo ho hun tur te ka zot luama chun lama chuan in bul huana thlo fai thu le apa te lo ho hun tur a hriat mai lo thu chuan min changa a thu soi vel dana chuan makti na riau ka nei anin bengai lo em niang nula mani chawin an hnu chi ani a an ngai tu om lo mange ti na te chu ka nei a ka ngai tu na chu hriani om tak hian i englovania zan masa khan an zin ti ringot khan ka hril che a Bangalore kanau en tir turin an kalpuya kanau hi kan sarania zoi sap hian a han ti a chutianga a han soifia ta ka chuan ka ngai dan masa chu ka pai bo chiang kher mai poi ka ti pui thu ta chu ka soi talua ma chips ka le ta chu khe in ka niapa e ve tura ka hril chuan a e ngai lo thu in min chang maya atan liaw ka le ani thu ka han soi le ta ka chuan aron ban ve mai boka a e ve ngai chuan ka hria in tura ka le fruity po chu ka pe a ban ve mai boka ka fruity pe kero in tamai lo chuan a kenga a khal niap renga a tong du lo boxi han biak le mai dan tur po ka hai cham lek mai minit nga bor vel tur kan ngoi dun wang hnu chuan amita tak melin iloin ngai tu to em ka han ti sapa ka thil soi chu enge ani ti a hre thiam ti amit menga ka hre thei a he hnuai lam chu pet fanin akun deuh lapa min hnar ngei do ne kalo tiril ru mana ma seron hoi chuale chuan aron nui vera min du tak takang mo min phatsan lo chiang mo aron ti thop ta sat mai rang faran hian du ti pialam pangani to ka han ti zui zata
chuat lambi ran chung chuan katan hian I hlu em ani I hlut zia hi I hra thiam phak kher lovang nang hi om lo ni la khohar takin hun ka hmang ngei om sia I ron lan hma zong khan khohar le bai vai takin hun ka lo hmang thina mumal taka ka ti pui le thei hmasa berini a nang chia hi thian ka nei om chuni ni bok chu wang chun ka hnar thei bik lo che ni keipoin ka ngai na lutuk che a han ti sepa ka thin lunglim zia mai chu roi mai chu kanap hial mai ma se chu em zong thil moi po vani su ka in sum le thei mani abiang ton a dom sakin ka kuai dak chowa apang ti dai riai te chu enga ma ka ngai to lo a mui no le sendeu cheka chuan a voi khatna atan ka fop ta vonga ka muin a mui ka sik tir ruala a mui votler te chuan ka thil ti tum chu min dang zo lo a zei fa ran lo ka fo dan ang chuan a do mol topa chung te lei chuan min ti hlim loi si ngai zong ala nei tam lo ti ka ring thiam maya du tho fa rana tok fang ka fo nu chuan ka tha thei ma a tho deuh hoka keipo ka ni ve tho kan lo in cha reima ma ani nge yang soile mai tur awang du khop mai akut te chu von sakin ka khal niapa akut hitler reng chu makati thungang mai meilumi ai renga ikut la chu fur ang mai na votler reng mai si enge moi om ziale inuam sam lo chu ni em lo tero kati chuak ta nge a chuti anga kati vele chuan akut churang takala son vatin akuang ku a hla na soisual ka nei em niang ti vel ka ngai tu alai tak chuan kana na chi khatania thasikaron in her chu to hi chuan ka heti zialom ka tak sapon lam hi a hit vek zel abik takin ka kun morte ka ke morte hi anasa zual bika ma se ke ma chuan vot ka ti chuang mi alovania aron ti chuak le ta a thil soi chua chun ang chu ka oi veka kalem duak ani bermai zante atlai lam deuh ta ka wang chuan hozai karel ta ka ho dona chuan kong khar bul thleng min ron thla mang thana na muya du tho zet chuan ka han fop le wanga tlem chuan min chang let ve thiam ta kan in thla meu chuan a tho chuak hoka kan in nui vera atuk lama enge ati don ti ka zo chuan khothen om lama akal tur thu min rila atuk zan lama in mutur chuan kan in mangtha mutuita ani chun lama chuan kapu te lo lama ka fe pui ni tina na ha thak tak thok kan ni lo boka sheom ti na em po ka nei lo nuam ka ti zo ma ani zan lama chuan dan ngai te in thelma te in lama kaleng zan tina zan rei tak thleng in komin kan nui dun har thin pathian ni a chuan keipo ka in khom ve maya thelma mele ro mu tur aom hau lo in khom ban nuwa an in lama kawa phei chuan kongka alo in kal thapa shil hai ang reng takin kalet le ringot mayani zan in khom bana chuan kawakal le ngata alo om hlau mai a in khom le khom lo zo pa chuan chun lama khoya nge akal bo ti te chu ka zota zingkara khan kaka zenten an kholama sunday mang turin min lo shuaya ka phei da yalom tlai lama ka lo let le chiani tin min chang thuaya kapu te khuwa le an then om khuwa te hi an in nai ang renga khokar kong hi ke em nga vel chawani khothen om lama hian chung te an nei thu a hmalama min lo hril to awangin a thu soi chu rin hlel ngai na re ka hrelo chu khuwa a ka om kar khatna pathian ni zana po chuan hlim takin zan rei tak thleng kan in koma a kha tokin kan in fop deuh reng boka ka hring nun chu a hlima engma dang reng ka ngai lo tuna ka din hmun taka chuan tu dang ma ka ot hek lo ka om dan me ka chuan kalung oya kalo makima kanu le kapa le kan veng ngai na reng ka nei lo atuk lama athil ti tur ka zo apiang hian thil chi sang a soi kuala chun lama chuan in hmuna hun kan nei lo ani ber mai
chang phei chun karing hlel ve lek thin na ka tholo ni te hian a thu soi chu adik rengem fin fia turin kaleng phei thina ma se an in kongka chu alo in kal thria zel do ta soilo ti le min bum lo ani ti ka hriat na chuan lom na min la siam ta cheu mai a mingin ngai zong hi paruk vel ka nei ve to a tuma han vei em ka nei lo mangai na phei chu kala hra thiam lo hrim ma se he mei chia hi chu adang lamani khomun khata kan ome ti lo chuan ka vei ngoya mu hlan ka ngak lel ema abula om reng mai chu ka du ani over deuh takin abula ka om reng lai po chuan ka ngai ani ber mai chun lama ni se ama chu ka ngai tu na lu tu berani a ka ngai tu na awang chuan kanui chuak le vur thin ka pi le pu te po ka kom hlim man lova ka belum lam man lo ani ber mai zanri ai kham rualin ka chuaka zan rei tak nuwa ka hole a phone nei miu lo awangin phone han in biak ngai na om hek lo kapan tlau mai ani so po hi ka e thathum man lo ani ber mai khuwa thim dek to hi chuan uite voi khum an soi ang main ka phi chenga thelma kianga om thuai chakin cho ka e soka in ka chua san zui nal thin ka om dan hi a chil na nge mangai na po ka hre thiam lo darkar aliama ni po aliam ve zela hriat lo karin kapu te khuwa a po chuan thlachan ve lai ka lo hmang ta der mai ka hriat hau lo hian ka khosak dan vel chuan kho chung mi te ti alo siam to khop mai zantin veng mora in top ber in ruak chunga hian lutin aphun bul thin ti chu min soi dan chu ani chu tiang soi thom leng vel chuan kapi le pu ba ka kapute atenu pa te le anfa te beng po a thleng lo thei lova zanri ai lai chuan zona min zot tareng boka veng mora in top bera kalen thin thu te chu zep hau lo chuan ka soya ma se ke ma chau ka ni lo thu le an fanu thel ma inen kan in kom thin thu te ka soi tamaya kan in ngai zon chung chang ero ka soi lang lo kapute chuan valte so in so tu ma nan lu lo kumhni chuang ma aruakin aom to tunge thel ma iti po chu ka hrelo so ina son tu ma an khosalo i thian kom thin po chu tu nge ani reng ka hrelo engwanga in ruaka kher in kom thin nge in ni mi te ni chan chin hi an soina saviu to nia pangai takin i thian tu te ina emo i leng mai tura kan lo nga yasin dam deuh thup hian a han ti a kapute a chumel wangin pute thelma chu i hrelo mo mei chemel tha le du om takani he khuwa karon lu tir khan motor atangin ka hmuwa zing ka uak na kanin hmule a chu ta tang chuan kanin kom nel ta lom lupui mel le zau pa chuan lui nang chu ni hriang tero ka han ti a lupui la chuan mama thelma ti mingpu chu ka hra thin nge yalom ma se he khuwa an chua san na po kumli do na ni to tin veng to bera in so an inani thin nge ati tamaya ka thil hriat zo zai chu mak ka ti nge mai lupui bok chuan kapi le pu ba ka anu le pa mel kual ral chung chuan puro sanga fanu kha thelma lalming hlui ania mama soi ang chi anula mel tha le du om takani ke ni ai na u dewa kanin kom ngai lem lo ma se a ming le mel chu ka hre chiang khop mai a han ti zui le a kapute a po chuan a ming tak chu ka lo hrelowa ma se ma mi soi manga chuan ke po a mel chu ka hrele si e kha thel mai kha i soi ani chuan he khuwa an chua san na arei to lutu a lo ti vele boka kapi le pu te phei chu an mit menga po an ngai a thalo ti ka hre thei kapi chuan mamboi thian chu nei tak zetamo nang hi rui hlo te hi kan hriat hau lo hi ani lo khoi ani ange a han tia rui hlo ka ti lo thu le thian ka nei nge thu te an hriat thelma ai le ka thian thelma chu mi sang an ni karin thu te ka soi velu ama ka thu hriat zo zai te awang chuan ka choi po atui nek lo
ka kham zui thua ya chuai ro ka chuang mai bik lo ka in ngai tua buai ve viau mai thelma chung chang an soi vel te chu ka ngai tua zui rawa makti na riau ka nei ve tho mai mei chia le ngal ma ni chawa chung ten an jin bo san ringot mai te chu makka ti thara viau mai tin chun lama mu tur a om ngai hau lo te pathian nia a in khom ngai lo le kho then om lama akal bo zia mai te chu ngai that lo na thamani ngai that lo nan ka lo mang ngai lo mai kha ani a ama an then om ten ka len tum na chu in ruak mai ani thu min ril khan fiam thu mai maya ka ngai kha ni a tuna la ka chung te ka atang nge in zan tina ka len lu na thin chu in ruak tu ma lu alowa kum ni chuang om to ani thu ka han hrele ta a ka chung te hi chuan fiam thu mai an tho ka ring hau lo an mit meng le mel ma ya po an thu tak zia ka hre thei tlatani lupui choi kham kabula lo thu chu chik zo ka thil zo tha in ka ria a pindan lama ka lupui dota asoi thelma ite chung ko chan chin chip chiar eng wanga chu khua chu chua san nge an ni ti te eng ang chung ku nge an ni member eng zat nge an ni ti te chu ka zot mola ka ril ru chu abuai nuai ani mai lupui la chuan chu tilu tuka ama thelma tak chu a hriat chian bik lo thu min ril pa chuan apa puro sanga kha high school a kan zir tir tu ani a aizola tanga an ron transfer ani unau pani chau an ni a anaw mi pa kha timothy nita in ka ria kan khua middle school akal nge thelma ero kholaya mutur aom ngai manglo chu tianga aizola tanga nularon omta chu kan khotlang wal then khat po in ri man tum thina ma se room lama ain khung chot mai ani ome chung vel wang chuni mo tlangwal po an leng zui ngai lo an then om hnai te soi manga thelma I khan dam lo na enge motak ane ani nge yang he khua an om chung ringot po khan aizola ma voi tam an kal manani enge mo chang hian kholaya chuak ve zau ti bak chu ina ain khung topani mai he khua a mi pui tling tam jok phei hi chuan hriat po an hrekher lowang apa sar ro sanga kha he khua a tho atanga akum ni na khan aizol lama an transfer le tadai sia aizol lama an pem thale tadai ani an in mun so an le ani a in po so an mani sak vekani he khua an chua san hnu hian voi khat chu sar ro sanga chu ama chavin alo kal le nge ya an in mun lo ram te so ron ti ral atum ni ta in ka ria ka hriat sual lo chuan hral tur a hmu mai lo ani nge yang ti son tu malu alovin a om ta renga anei tu ni na po sar ro sanga kuta ala om reng ti in athil hriat ang zong chu min hril chara kapial nu thelma te in chung chang nge chu ani asoi ni ma se thelma chu a om nge si ama inaron khosa ti na ani thei mayangem chuti ni se engwanga anu le pa le a unau pa te ne na khosa ang maya in entir tura an kalbo thu min hrila dot min hril kher nge ani ang zona hlir ani ringot ka zona nei zong chu mi pakhat chuan a chang thei ti ka ria ama thelma nge chu engkim zo chian chu thaberin ka ria a in thlak lo chuan ka thuam no hak lai ke korbul nen tlong chuan ka tlan chuak thura ka pi chuan min au zui loma ka beng chungong luin ka le hoi lova ka ei hek lo man mo tak chuan thelma te in lampan chuan ka tlan hlok mai ani mi then khat kholaya ka to te chuan makti na mit mengin min mel zui vong ti po ka hre thei ma se ka beng khon lova ka ngai sak zui hek lo thelma te in thlen thuai chu ka du berani thudik engkim an he na tang chuan hriat thei ka in be sei tlan char ka ni boka thelma te in po ka thleng zui thuai mai an in chu alo in khar thiapa kongka ero a in kal lo tin in chung po alo eng kang mai ka ha e ma wang chuan ka thodeu hlopa
than fi min bual hu hlap boka ka kut chuan ka chal le biang ve la than luang te chu sufai puakin kongka ka kik zui ta in chunga tang chuan thelma nge mai chuan min ron chon le ta var mai kongka chu hongin kalu zui nga la kongka po chung lama ka kal zui nga la tap chak mei a in thelma chu alo thua kor fual var pan lampang atlanga les om aha achunga kordum ban tluan nei aha boka amit mengmoi tak chuan min lo mel khiu mai abula chuan kal phein a hnung lama tang chuan ka kuwa thlopa apang ti dai thler mai te chu enga ma ka ngai du lo ka kuwa na kut chu akut pani chuan alo kuwa bet ve tang boka a bengbul se ta chuan thudik engkim ka hredu i chanchin mi te soidan hi adik rengem nang hi ka suang tu na mai nge ini tharau khoya nge inu le pa le I unau pa te anom thudik tak chau ka hredu ka ti ta tol mai zoi muanga ka om na lamaron in herin mi te chuan an soidik nge yang ni he khua hi kan chua san na arei tolom dot ka hril che wangin min ngai damang che kanu le pa le ka unau pa te chu tu na ai zola keima ni in nge ya an om ke ro heta ibula I muang hian ka omani hi ai zol kunuam ti na ka nei lo motor tlan thom hriat tur om rengte mi pui zimur mur reng mai te khu ka khamin ka hne em ani kanan na chung chang po mi te chuan an hril nge yang chetiro he kanan na wang hian he khua hi karon pan le ta ani then om te ina kariak thin ka ti po kha do tani keima in heta hian kariak kalom tu man he in ram to hian ka cheng ti an hrelo nang ti chau lo chuan ati tamaya rang tak hian chu thu dik tak takani tero nang hi ka suang tu na mai ini lo tero kalo ti thuaya nui sak chung hian ka hmuya chuan aron fopa ti khan suang tu na mai ka ni lo ti chui chiang em a han tia ka hlim le vur to hle he in chung kalu ma kha chuan ril ru tot le ipik lutuk khan ka om khani a ma se chung kalungai na le ipik na te chu chem kian ang duwa kani le loisi du tho zet chuan ka fop zui ta vonga ka in thuam na apan ang reng boxi vodka ti tariau mai ama po chu na hret hiam ani nge yang zanin chu min ria pui mai la aron ti thop sata ka yes rang kher mai ka in ngai tua buai ei lo chumi zan chuan thelma nen chuan kan riak nun ta kan in kuwa chiala kan in fop pa reng boka mi pa ti taka kathisen alum thuaya deep dal tu le min mei ventur om hal lo kangam patial tiala min dan tum o min om lova atang hek lo ka khoi dan ang chuan ado topa hoi kir le thei zia zang kani to lo fan ngai lo ram chu kan fang dun ta ani in kuarial chung chuan kan mu hil ta siaya ka than har meu chuan thelma chu kamel ngal ruaya mu tu reng alo om lo khuma kamu emoti nak lain chuata kalo murenga kamun na bulvela chuan khum mu tu reng om lo chuat la chu abalin atop nok ema sazu ek le zun vel po a om nuai mai arim po tui farhan lo chu tiang zinga chuan kalo mu ti na ni chu ding chuak luain ka in beng fai noka in chung te chu a thing vel rep rupian ka rebok thelma chu ka han aw lava chang tu reng ka nei lo in chung kilvela te chuan mai mom ril anzam che chuaya in chung rim shim chu atui lo awi thang de ngur mai mishing su nu thar lam mu tur aom lo shim bung ruwa engma aom lova tap om na lam chu ka han en thuaya zan lama khan meilum kha kan ai nge khan isia ma se me chem na nu ma reng mu tur om lo thing thu tak ngial po mu tur om lo thelma chu pon lama aom ani ringin pona chua mai chu katuma pon lama kongka chu ain kaltlat mai ka chum ribur bura ka tlo thuai boka tuk ver lam chu pan phei le in
tuk vera tang chuan pona ka chuak thei ta a pon ka chu rual ruala ka thil mu awang chuan ka phuzuk mai kapule kapute ate pani chu in kota chuan loading in min lo mel ran maya ka ham hai angreng viu mai tin thelma te in kongka chu pon lama ta la lian ta ka kal ani ti ka muzui ngal bok kapute a chuan kha in ro ka khani riak ti naim ni aron ti chang deuh faka atong kam chu ka changot po chuan alung oi lo hle ti ka hre thei in ro ka ni lo thian ka nei lom ni zana po ama nen chuan kan om du na kan riak dun bok khoya emo kalbo lo kaniang ka han ti rama ka soi zo rual chuan kapute a chuan ngoi makro I thuloi lo soi kha bansan ro rui ne ni kha eng rui lo ngei khoi ka helo ma se thalo hle ti ero yom dana ka hre thei isuang tu anarama I chenga chu ataka inga ya ni kha ipa te po ka phone vekto voinan lo hruai ang che I khosak dan hi amul pho thlakin aza thlak lulai e mai ati bora ka zam du bik thak lo kapute chu mel kalin pute rui ka nei lo rui lo eng chi ma ka khoi hek lo thil thlen dan hi ka hre thiam bik lo ka han ti ringota kapu chu lo in rol vatin valpui rui nei lo tak zetani chuan ril rulama buina enge motta ki tok zong ani nge mai hei I mu ang hian he in hi in ruak mai ani tu malu alovin kum thum do na om to arang lamaril ru doktor thiam pananga yani kha inu le pa te po anron thleng har lawang kan mual pho tam ma hian in lamai phei phot te ang u a han tia han chan let ngai na reng ka hello in chung trop nok zia le sung nu thar lam om lo zia chu kamitin ka hmunge sia pon lama ni se kongka a in kal bara chuina chun tu ma an cheng lo ti alang chiang em mani ngoi reng hian kapule kapute chu ka zui nak naka kholaya mi then khat lo om te chuan min mudu hlom nge mai min lo mel hrek hloma chu tiang vel wang chuan hoi po ka hoi chu ngam lo ka kal na tur chau chu enin ka kal kun ngara kapute in thlen thuai ka chak hle ani in chung kan lu rual chuan kapute chuan min hau chun zom ngal hloya kapi thung chuan onem le dam dia hian karil ru chu eng thil chin nge ti buai ti min lo zot ve thunga chan ngai na ka hello a chan po ril ru buaya ka in ngai ve tlat lo thelma kha ke chuan ka mu a ka bia a ka fo pa mi pat mei chian na thlengin kan mang du na feeling ka nei a ka khoi thei vek bok ka suang tu na mai ani lo ti ka hre chiang mani tuk chuan ka nei ma deuh chuan kanu le pa le kanau te po anron thlenga taxi anron hayar topani tuk chuan ei lo van ni ve thowa wang chuan kapute na chuan tuk chuan kan ei le te a ka in siam felvel chung chuan ka khosak dan maksak tak te chu kapute a chuan kanu le pa alo hril boka rui hlo ka khoi chu an ring lo deuh veka ril rulama buaina ka to ka ni chu an rin dan berani lupui phe chuan ram huai nen kan in komani aring bera thelma chungchang te po chu chip chiar takin kanu le pa bula chuan asoi boka kain pe fel nu chuan kapi le pu te nen chuan in mang tha in khua po chu kan chua san zui ta ani thelma te in kot kan thlen chuan driver chuting lok turin katia ading ve mai boka motor atanga chuakin in kota chuan kading wanga kongka la chu a in kal thiap mai si karil ru chu abuai takani te karing tarum rum mai tukvera te chuan dakin in chung te chu ka han thlek kual vela aruak hiai ringot mai ani kapa in min ron ko tak lawa chuan thelma khoya ngei om ka suang tu na mai ni lo ti ron lan tir ram ro ron in lan ram te ka kal bo ma nge hian email ron lan ram te tin karil ru chuan ka ko mola ma se aron lang hak lo engkim mai chu are thia pa thom dang lam deuh po hriat tur aom lo lung hnur takin motor chunga chuan kaluta chu khua po chu kan chua san zui ta ani kamu thluna sa em ema
ka than har meu chuan kan in kota kan lo ding reng to kanu le pa chuan zona eng ma min zot lova min hau hek lo kanu phei chuan thatak takin min bia a in chung kalu rual chuan ruma katlang nga la karum kongkhar chu chung lama kalin khuma kamuzoi noka kangai tuana chu abuai nei nuai ani mai engkim chu abula tangin kangai tu aleta kalunga le ngoya kamit tuila kadang seng heklo kabianga te chuan aluang nge nguaya ka chung ta riat lau tak chuan ka tap chuak ta nge a kangai ani kangai ngoi kamit thla a amel chiang takinalang veka a orila kabenga acha rengbok kangai tuana ta chu kanot re thailo trap na satak kani kain trap mu hil thei hial mai karum kongkhar ron in chum ri dot thoma chuan ka hara kanu chuan so ei turin min lo kai thowani so ka ei pelo thu so in kalo chang maya choi chang na kanei lo ba ka tho chuak pe lo wani kanu po chuan min hrathiam ani nge yang min nor luidu tabik lo thelma zun chuan min phuar nget lutuk to a engkim mai chu kamu mang angrua in kashia ni bermai chumini kan ina kalet le ni atang chuan cho ka ei mu mal lova zan kamu thei heklo pona ka chu ngai lo shima pon chu soilo karum chunga katom chotani bermai kamu mang lama thelma nen chuan hlim takin kan lo om dun thina ka than har vele a hming lamin ka zong ruaya kanin chung dunga te chuan ka zong kual ruaya ka tap vak thin kanun chuan om zia re nga nei lo mi pa ngai ka phato lo ti chu ke point ka in hre mani le mani in bia in zona ka in zota kanui le uara kanau phe chuan min hlau hial mai kabula po aom thangam der lo ka om dana wang chuan kanu le pa po an bei donga ril rulam doctor thiam te min pan pui thul ma se om zia ero anei tam lo doctor ho hne na po chuan zep om hau lo hian ka thil ton le paltlang zong thelma ne na kan in ton dan te kan in karam mangai na ku mum par chuak le mi pat mei chiat na kan man dan thleng chuan ka soi chuak veka doctor te po chuan ti ngai na tak po min hrelo mumang rama cheng chu mumang ram chu tho chua san du lo le tho chua san phal lowa min ngai top mai ani dam doi chi sang min chaw thatak chuan ka ei ve mai zela chung dam doi te chuan keima na reng an thok lova azual kai tul thung kamumang lama ni se thelma chu ka muzan tina mumang rama chen hlen tak chu kadu em ani karil ru kangai tuana engkim chu thelma chuan alu akhat veka kangai tuana eng thil dang ma leng lo so kai thei si lo mun mu ka tua tha thei bok si lo ni kho shelo vin voi ni ngot ka tlu to a kanu mang an thin zia kha o katan bang lo vin a tong tra ya ni ngot mai Christmas mani chia in ni kho shelo vin ka tlu le a Christmas po dam doi ina ka mang ta ani sheom ti na ka nei san lova nuam ti na po ka nei chuang lo ruang kal thei che thei hi ka angber o me dam doi in ka om chung zong po hian kanu chuan min om pui chota ka che buai thei khop mai a chan po kamang lama thelma chu ka muzia ka than har rual in ka awa ka zong kual chiam zel kanu chuan kalu chunga kut ngat mevin min tong trai sak fowa chaplin nen phei chuan private counseling te kan nei hial mai Christmas le kum thar chu dam doi ina ka mangrala January ni hnia dam doi in ka chua san ve thei rama dam doi tha manga en culture char kani boka thilei theilo via ve ti lo chuan ka taksa ero a che em lo chuti rual ero chuan amma ne na ngai tu chuan chetak kani to ni khachuru maril ruko ma ka ommel mel lai chuan karum kongkhar kik dot thom chuan ka ngai tu na ata chu min kai hara kongkhar ka han hon chuan ka pa alo ni reng mai ka pa chu na atangin aron ho ma ani nge yang
kapa chuan in bual fai tur le nal taka in chei tur chuan min ti a enge a chan ka zo chuan len chuana tur kan nei ti ringotin min changa a mel ka ena a thu tak riawa limruk na riawa nei ti ka hre thei bok thu oi tak chuan ka in bual fai a ka thuam no thaber chu ka ha boka pon kan chua chuan taxi pakhat hi aloding wang to a chunga chuan kan chuang lu ta a kapa chuan driver hnen a chuan chan mari biak in bula o a han ti zawa driver po chu atlan zui nga la kholai ka chuak khat boka ka taksa po adang var de pupa vampire te po ka ang lek lek hialang kapa chu khoi lama nge kan kaldon ti le khoya nge min hruai atum ka zot than lo kan in belo ve a ngoi reng chuan kan chuang dun mop mai ani chan mari biak in kot kan thlen chuan motor atang chuan kan chuka kapa chuan ma hruai zela anunga chuan ngoi rengin ka zui ve data zar kot lama chuan kan phei zela kongpeng lo oma chuan chuk thla in get lian ang reng tak lo oma chuan kan luta kan ma loka chuan in lian le ro pui takalo om lur mai tu te in nge ani ka hrelo chu kan kalna tur ani ero ka ringa ril rulam doctor thiam tak in ani ka ring ve top ma se chu in alut talo chuan an in sira step oma chuan kan chuk le ta zoka chong hnuai ber zona chuan kan ding ta chat mai kapa chuan kong khar chu akik zui ta kar mai in chunga tang chuan nutling o tham deuh chal hian lo lu ro ti in min lo chona kapa chuan kong khar chu hongin alut zui nga la keipo chuan ka zui lut ve ngal in chunga chuan nutling mel fai wang mai le nulian lampang hi alo oma mel ka han en thuak chuan tu emo min ti hra chuak zok mai chunu chuan kapa mela mu rual chuan e khai lo thu ro hei hi amni ifa pa valte chu ti in min ron mel zoka akut ron phar chuakin kan in chibai te a kapa chuan oni e puro sanga la ron hona nge ti na zot zui nga la chunu chuan nichin mai khan kan in bia alo thleng trap tong tiru room lama kan phei don em niang a han ti zom le zata kapa po chuan a poi hlei nem alo ti ve fara an room lama chuan kan in zui lut ta a engma chu ka hre thiam lo tu tenge an ni la ka hre hek lo kapa nen an in biak dana an in hre tha hle a ka ngai maya room chunga po chuan ka zui lut ve topa room thlang lama khum pakhat chu kan pan dinga chu khuma chuan tu emo amu ti po ka hre thei muang changa hnai chilin a mel ka han hu chi mai chu ka au chuak lo chu thelma tin ka phun sepa kapan hnai ngal ruak boka tui em hian amu hil se ka aluero akol mul thung amit khura thuk da ka abianga ki deuh hleka a he po aduk thler mai ma se kamita chuan a mel thaber tho eng ma in an thuk zo chuang lo khuma chuan thu in za po kadon zo lo akut chu ka vuana kamit tui po kadang zo lo akut chu ka han hum wanga alum thep mai zoite hian thelma ka han tia amit vun churon phut liavin aron mengsier siera ka mela mu chiang chia chu aham hai ti le thilom zia chu a hre thiam lo ti ka hre thei valpui nang mai ni tak tiro aron ti tham tria ka chang theilo kalu ka bu ngata akut chu ka mer nget sau boka keima ang bokin alung chia ani ve nge yang amit tuiron luang nge mai anu ni ngai tur chuan trap in sum ti hriat takle mit tui hruk zau pa chuan boite ani hi alom I tong vaya pianga a mingi lam thin kha iron har chu apianga valpuya bula ka kaldu ka hmanga yani akianga om kadu tia I tra pui vak thin valpuyange khani asin ti pa chuan thelma chu aron ku ave boka kapa chu ka han mel chho zawa amit tuya parol ve kiang mai sitting room lama chuan thom ron omin room lam chu an ron pan ding nga la
thel ma pa ni ngai tur le anaw ni ngai tur chu an ron in zui lu ta kan om dan an ron mu me chuan soi mai tur an hrelo ani nge yang an hoi hai ang reng hle kapa chuan lo belum lam vatin afapa kani thu chu a hril ngal thuaya thilom zia chu aman thiam ngal mai thel ma pa puro sanga chu kabula local na in valte i ming hi chu kan rejing khopasin ataka kam hu thei che hi kalom hle mai ti pa chun min ron chi baya thel manu le pa le kapa chu mel dan danin enge thilom zia abula tangin engkim chiang takle fia fai taka hriat ka du ani ka han ti chuak phong maya thel manu chuan ni engkim hriat du zong zong chu kan hril vek don chenia tiro u sitting room lama pheila a han ti a fanu chu mel zau pa in boite nang chu lo hadam ro valte apo khoya ma akal son lovang thil kan han soi ho lokange a han ti le thelma chuan min vuan bet ve tanga atra achuak hle bok achala chuan fo sak zavin khoya ma ka kalsan lovang che hei sitting room a hian thil kan han soi ho lokange lo hadam ro ka han ti ta ka chuan alu budeu ngatin min von na chu atha a ching zui siara thelma nu siam te chuan thingpui lum le te in a thingpui siam in pa chuan thil om zia maksak boxi lungchiat thlak boxi chu a soi tran ta kapute khua a an khosak lai atanga soi tranin thelma ithisen kansar ani ti an hriat chua tran dan te chuan an na chuan aril rulam angong na sat zia le atak sa in ator zia te reilo te chunga atlak niam rok dan te chu asoi chho zela kartin in check up ngai boxi thingtlanga om chu antana har sat zia te transfer andil dan le van nei thlak taka aizola an transfer le dan te chu asoya an pa puro sanga chuan lo chun zomin damdoi in om man ringot po a hau tak tham ema ka hloni se a be tham ve si sumle pai lama kan har sat ema wangin thingtlang lama kan in le lo le a mun ma te po hral kan tum hiala ma se kan chiar to deuh nge po ka hrelo tuman min le sak ta lo khani November tha kan chuang kaya zia om lampan hnekin kan zual kai tula thalai hol vela tang khan ni kho helovin aom tranta thatop lam kan thlen meu chuan adam chu areng kan be sei to lo doctor te po an be dong ani ber to athi hun kan nga kan ber mai ma se thil makaron thleng tran tatlat boite ni kho helo amureng chu aron tong vai ta thina ti hian ti pui nei ang mai hian aom thin a chang le aron nui chuak hera chuta tang chuan ani valpuya mingpo kan hriat tran tang ni magdeu mai hian ani telin thatlam kan pan chotel tela thakhat don ni kho helova aom nuwa December thatir lam khan aron har chuak le ta hlol mai aron har chua ruala aming alam masak berchu keini anu le pa le a unau te hinilovin valpuya ming nge hi ani amumang lama amuthin chen nge yang aron than harapiang in I minga lama azong kual chea valpuya min ko sakro ti in atrap vak thin nu le patan chuan be adong du hle ani tunge valpuya chu kan hreve boxi lo amumang lama mi dayani mail boxi ma se atong vaya piang hian kan kholuya kan in le avel chanchin ringota soi thina chu wang chuan valpuya po chu kan kholuya mi ani ringin keima nge hi valpuya zong chuan ka han kalta top mai ani ipu te khua in chua san ni chi khan kalo thleng ve chi pathian rem ruat te po ani ange kan then om te ina khan ka han in ngata chuta tang chuan I chanchin ka hre chho tran ta ipu te ka zong chuaka chuta tang chuan I chanchin kim chang kan in hlui lama zantin I kal dan te iria hial dan te chu ka hre thei ta chuta tang chi chuan ngai dan nget tak pakhat ka nei ta ani ka fanu nukchat lek to tharau wak vel khan kan in mun hlui te kha alo han fang ve langa chuta chi chuan in han in tong fu ta ani nge yang
ka hriat thiam lo ero nang chia in I hmu thei bik le in be thei tlat kha ani kha chu thil mak ti bakin soifia dan ka thiam lo ipu te atang chuan ipa number hi kan nei ta a ipa ne na kan in biak masak ber tum hian ani I khosak dan maksak tak tak kan fanu om dan ang chia I om thin dan te mi a ang maya kan fanu zonga I phi ruai dan te chu ka hriat bel zela ipa nen hian in hmu kan rot tange nge a thil mak dangala om ta cheu Christmas ni tak damdoi ina I om lai khan boite chu amun na khuma tangin a tho chuak luaya ama soidan taka kamu manga valpuyanen kan lo leng du na chuti lai tak chuan korwar ha pakhat hi alo kala a mel chu a tha em ema a eng phu thi ani mai chu pa chuan kalu chunga akut ngatin kadam don ani ti thu min hrila ka taksa chu alum pu pupa ka than har rualin karon tho chuak ani atimau mai Christmas zana tang khan khosik anei to lova alu hina ati thei em ema chu po chu chople chilin are mia maya hadam takin chu mizan chuan amu hi lani ani telin kan tha chho zela kan ompui midang tele doctor te makti kan hlo hial mai athisen kan tes nun pera phei chuan kan sar reng reng an mu to lova pathian thil maktia kan pom tlang top mai ani doctor te hlei khan min lom puya trong trai na nen dam doi in kan chua san tur po min thla thlapani kum tharni takhan dam doi in kan chua sana hei voin thleng hian in soisel na engma kan nei to lo nang ma awang hian alunga leng thei em ema angai hle chen nge yang so ai tha thei lova chu chuan ataksa ati chak lo deuh ti mai lo chu a khua sik to lova alua nangai to heklo damna tak taka changa niang ti hi karing nget mia to ni ti in an chan sin kim chang maksak ngai nom bok si chu asoi chuak ta a thelma ne na kan in ton dan mol mai chu ani soifia har sa le hriat thiam har chu khati chung zonga ka kianga omreng akuta ka chel thin ka for thin le ka kwa thin kha a thlawak vel mai mo lo ni ama takani lo ti la chu achung te tongka atang po in chiang takin ka hreto si khati lai kha chuan damdoi ina ni kho hrelovin a om me kani a thlawak vel chu ka tong fu a in betlang nelin mangai na tuipuya kan pildun ta tina ani ber tharau ni tur chuan rin har sa ero kalati fan mai ka khoya apang ti dai thler te po kha ka hremiawani kein thil thleng eng kim atak vek anga ka ngai lain ani ero chuan mumang ram anga angai thunga chu chau chu kan dang lam na ni kanom dan vel tele kan thil soi zong chu kan hriat dan a in ang veka mipat mei chian na kan man thleng chuan ani chuan alo soi chuaka apa puro sangan a soi chuap hei chuan kalo ip choi mai kapa om ve musia ip lo chi po ni lo kapa chumel po kamel thangam lo hial mai zanria kil ve ngal tur chuan min soma kapa chuan an hial deuh trunga keiro min ti lui tata wang chuan kapa po in min hrethiam ani nge yang min ho san ta a thelma pa puro sanga chuan in thla thung reng reng su idu le zan in po iria kanga naktuk jing kho ena I ho phei chau don nia ati siama an trong kama tha in an mel mula nuam kangam pangal sar mai reng ani nu siam te chuan zai fashan mai hian boya pa hei valpuya choya kan som tarau rau sia voksa tal kan me puilo ten le nangin zu en nge la athang khonge khosak kan rel tanange valpui nang chu boi tei bula va omro in ngai dun em khamo zanlaya in zong chiam ani lom ni nui var chung hian atia kalai chelek lek mai apa po chu voksa le tur chuan a chuak zui nga la keipo room chunga lutin thelma mun na sira chuan thut mun karema akut no tak sin deuh sang le sei sal mai chu hum sakin kafop zawa rang tak hian aron meng ngal amu hi lo ti ka ria
kan thu soi zong zong po a hre ve nge yang ka kut churon hum ve in zoi sep hian lo mu la min kuaro pangchang deuh tak hian ati a kei po kamu ve maya ka kuata hlun mai in maton ranin kan mu a ti hian min la mangayem aron tile supa akut chula in kalung phuzona kada a tun maya ni lo tharawi ni lai po khan ka mangai che ka mangai reng bokang che tharau ngai om ti ina muya ka fop zawa keipon ka mangai che ka ton manglal fapa aron ti ve sap boka thil pakhat hriat chuan nei in ka phone ka phor vata sa salon hlasak dancing with Siar Ghost ti hla chi play in duat tak le thlahel tak chuan ka kuata hlu a atop ta